ram chung hun tam taka luchum ban chum huama thisin luang bui khopa ne na chan tuma beitu te an omek lain kan tlang tlun kan una mizoram te epa khosa te kan hlak na khovel pum hriata kan tilang lo zo nge tharing vok tlak an soi ang main tuipui ral atang zong in shamri reng hriat tur awang hle mai nima selain chung lam ero angoi mei hian ka ring bik lo hei ero kan hriat chu atra in ka hre thin kan tu le fa lo thang thar zel tur te hian tuna kan hlo hi hlo tur emo ti in an thin lunga chitu ang mai hian awm ve ang ti ero thil hlo thon om tak zong ni in alang tun ma kum som nga soilo kum som panga han sui war deu ila mani lokha kan thei ngil ta in kan kir le don em ni ang ni lo ve chung pathian kan biak pathian ngei po hian malam pana mason zel tura adu taka siam le din kan ni sia ikir lul lawang u khowang kalai ang maya ngoi rang chang omma sila chu hun chu chung ril lam in so muk le in ti chakna hun ata na mangin ahun taka che chuak thei turin kan ril ru i har thar leng u miang tun hi hun tha golden chance ani a kan ram hian malam apan don nge hnung lama min hnuk le don ti hi beng sikin ingei tu tlangin itang rual ang miang chile kuanga boi hun ani lova ramtan a boi hun zok ani ke ai hian in ngetin ramtan in thokna sa zok ti hreng chungin lashalo tam takte hian kongdik an lo zo thei nan ma ila zelang u rampon atang po in modmo narmo kan lo nei chuan ram chung atang chuan engking takin turang cheumo fighting tuni hun tha ani a i bei zelang u safe Myanmar